Mana Friday tirtu zawng zawng te in za vangin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk theuh cheu a. Vawiin hi hei Pathian khawngaihna zarah episode 38 na lo ni ve ta reng mai a, Pathian min hruaitu a fakin awm se chuanin a lo ngaithla te pawn A lo ngaithla chhunzawm zel a, tin Pathian ropui nana share darhna kawngah te khatiangah khanin in thinlung a, Pathianin hna thawk a nih phawt chuanin lo ti zel tur khanin a hmasain ka lo sawm nghal cheu ni se. Vawinia Pathian thu ka rawn puan chhuah tur chu mahni chauh inngaihtuah ringtu ni suh tih chungchang a ni a, hei. Mahni chauh in ngaihtuah tura sual ina kan nuna ruahmanna lo neih nasat zia, chumi thang lak atanga kan fimkhur a ngaih zia leh engtin nge chu thang lak atang chuan kan chhuah theih dan tur tih chungchang rawn puan chhuah ka tum a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Mathaia, Chanchin Tha Mathaia ziak, bung 28, chang 19 leh chang 20 thu. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u, tin ngai teh u kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. A thu Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se. Pathian nung hma i lo kun ang. Engkim ti thei Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i ropuina, i zahngaihna leh i thiltih theihna kan nuna i lo lantir thin zawng zawng avangin i hming kan fak a kan chawimawi a. Lalpa vawiin ni ah hei Mana Friday episode 38 na lai mai mi lo hruai thleng ta, i van ropuiin min hruaina leh i khawngaihna ka lo hmuh zawng zawng hi Lalpa a van ropui tak em. He Mana Friday kal tlang hianin sal tang tam tak chhuah zalena lo awm zel a, nangmah hriatna famkim leh nangmah luh thukna ah i mite chher puitlina lo awm zel theihna tur atana i khawngaihna kan lo dil a. Tun hunah hianin mahni chauh inngaihtuahna, mahni inhmangaihna, chhandam lawmna kan chan duh tawkna ah Lalpa ringtu tam tak te chu sualin mi lo bei a tum thin. Mahse, mahni hmasialna, mahni Hma chauh ngaihna atanga Lalpa min hruai chhuah a, he chanchin tha nangmah ke bula midangte hruaina kawnga min lo ti chang harhtu lo ni theihna tur atana he sermon ka lo inbuatsaih a ngaithlatute zawng zawng leh a sawitute tana malsawmna i lo chantir theihna turin chu chu kan Lalpa Isua Krista mingin lawm chu sawi chungin ka rawn dilin ka rawn hlan e. Amen. Ngaw tikhan kan thusawi tura kan lut chho nghal bawp bawp anga he thu hi kha Mana Friday hemi episode hmasa chiah leh a hmasa lama ka lo sawi tawh ang khanin episode hrang hrang angin a then theih dawn a, Aigupta atang Israel fate an chhuah dawn khan Kan hria a hmasa berah chuan Pharaoh khan Aigupta ram atang hian Pathian chu chibai buk mai rawh u a ti a ni. Piangthar tak tak si lo, khawvel chhuahsan tak tak si lo a Lalpa rawng an lo bawl kha chu Pharaoh khan a phal lutuk. Mahse, a dang zo ngang dawn lo tih a hriat khan ruahmanna dang a rawn nei leh ta a. Chu chu Mana Friday episode hma hmasa chiah kan sawi ang khan sual hian i lut thuk tur, i kal thui tur, Lalpa hnungzuia kei pen tak tak tur i theih tawp a. Dan leh tum dawn Pharaoh-a'n kal chhuak ula mahse kal hla suh u a tih ang khan rinna chak taka i kal tur leh hmai sawn tur hi Diabolan a phal lo em em a ni. Amaherawh chu chuta i lo la kal thui fan fan dawn a nih chuan sualin i tan ruahmanna dang a lo nei leh ta a. Israel fate Aigupta atanga an chhuah dawn khan chu Aigupta Pathian chibai buk rawh u tia mahse an kal lui dawn tih hria a, kal hla suh u ti chung pawn an kal hla lui dawn tih a hriat khan ruahmanna dang a lo nei leh ta a. Chu a ruahmanna chu Exodus bung sawm changkua atanga chang sawm pakhatah hian a inziak a, Pathian thu lo ngaithla ila. Chang sawm atang hian aw, tin ani chuan an hnenah, Lalpa chu in hnenah awm ang hmiang, in fanau te te nen chuan ka kaltir mawlh mawlh ang che u le, in ngaihtuah in ngaihtuah rawh u le, nangni, Chang sawm pakhatna, hnai lo ve, nangni mipa ho erawh chu kal ula, Lalpa rawng chu bawl rawh u, chu chu a lawm in duh a ti a. Tin Faro hnen ata chu Pharaoh hnen ata chu an hnawt chhuak ta a tih thu kan hmu a. Heta chiang em em chu Pharaoh khan Israel faten chhuah an rawn dil khan a hmasa berah Kan sawi hnu kha a rawn repeat leh thin ang a, Aigupta atang hian chibai bu mai ula an tia an rem ti lo, an chhuak lui dawn phet tih a hriat khan ruahmanna neih tak chu nangmahni chu chhuak ula mahse in fanaute midang kha chu hruai ve suh u, nangmahni mipa ho chauh kha chhuak rawh u, midang kha chu hruai ve lo ula nangmahni chauh hian Aigupta chu chhuahsanin in Pathian rawng chu va va bawl rawh u ti ta a nih chu. Hetiang chiah hian ringtute hi tunah hianin sual hian min bei a ni. Faro chuan Israel fate mipa ho chauh a chhuah a rem ti ang khan keini pawh Lalpa khawngaihna kan chang ang maw? A chhandamna te, a khawngaihna te, Lalpa min chhanchhuahna, chatuan nunna pawh nang chuan i lo chang a ni maithei. Chuta Setana'n a lo tum chu chatuan nunna i chang tur kha a lo dang thei lo a ni, a lo dang thei lo ta se. Chuta a la tum fan fan tur chu midangte chatuan nunna kawnga i hruai tur, midangte Lalpa ke bula i hruai tur, Pharaoh-a'n Israel fate maw pa mipa ho chauh chhuah rem tih ang khan nang pawh nangmah chauhina Aigupta i chhuahsan a, nangmah chauhina khawvel sual i chhuahsan a, midangte i hruai chhuak ve tur, i fanaute midang hrim hrim Lalpa rawngbawla a chibai buk tura i hruai chhuak tur hi Setana hian a hlau em em a ni chu. Chu chu ni ringtute tam taka min beihna min beihna chu chhandamna kan chang a, Pathian khawngaihna kan chang a, chu chhandam hlimna chuan min duh tawk tir a, mahni chauh min inngaihtuah tir a, midangte Lalpa ke bula ama ke bula maw Pathian ke bula kan hruai tur hi a phal mawlh lo a, Chuta kan nuna ruahmanna hrang hrang a lo nei chu Lalpa ke bula midangte kan hruaina tur hi min dal pet a tum a, keini chuan chhandamna lo chang tawh mai ila, Lalpa ke bula kan midangte kan hruai tur hi ngai ngam lovin mahni chauh in ngaihtuah turin maw mahni chhungkua, mahni hna, mahni zirna chanchin tha hrilh lampang kha ngaihtuah reng reng lo tur hian Diabola hianin mi zawng zawng tan ruahmanna a nei a ni. He thang lak atang hianin kan in enge kan lo chhuah a, he diabola thang hlauhawm leh tenawm tak hi kan hmuhfiah a ngai em em a ni. Chanchin tha hril hi min in min ngaihthah tir a, malsawmna zawng zawnga malsawmna ropui ber Isua vanram chahbi kan chang tawh a, chu malsawmna kan dawn chu mahni tan chauh a hmang a, mahni chang hma hai a, mahni hlawkna tur tan mahni hlawkna tur atan chauh a chu chanchin tha chu min hman tir a tum a nih chu. Amah erawh chu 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 Diabola thang a ni tih hria in haw u. Malsawmna kan dawn. Malsawmna ropui ber Isua vanram chahbi kan dawn hi midangte he malsawmna hi midangte hnena va keng chhuak ve tur hian Lalpa hian min duh ni. Abrahama kha kan hria anga Genesis bung 12 chang 12 ah chuan heti hian a inziak a. Tin, tichuan chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a. Chu, Abrahama chu Lalpan malsawmna a rawn vur a, malsawmna ropui tak a rawn pe a ni. Heti hian a rawn sawi chhunzawm ta, I hming ka ti ropui bawk ang, tin nang malsawmna ni ang che. Abrahama kha maw, I hming ka ti ropui anga mal ka sawm ang che tihah khan Lalpa hi a duh tawk lo. Diabola chuan khatah khan lo duh tawk tir a tum a. Maw malsawmna amahna dawn a, midangte a hruai loh ve, a hruai loh kha a duh ni. Mahse Lalpan a tum chu kha malsawmna a dawn kha ama tan mai hmang lo va, chu malsawmna chu midangte tan pawha malsawmna lo va ni let ve turin a lo duh nih chu. Davida te, Samsona te, Josefa te kha an nun kha ngaihtuah ang u. Lalpan a chawi sang a, mal a sawm a, thil tih theihna te pe a, Chakna te pe a, ropuina te, hriak thihna te pe a, kha kha maw anmahni lo lar nan te, an hming lo than nan te, malsawmna tam tak an lo nei a, hausa taka an inchhek vur a, nuamsa taka an chen atan a ti reng reng lo. Lalpan a chawi chhuah a, malsawmna a pekna chhan chu midang an hnampui te an lo chhan chhuah a, Pathian ke bula alo an lo hruai theihna tur atan Lalpa chu a lo chawi sang zawk a ni. Chu rilru chu kan put ve ngai. Hallelujah! Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hremhmun rapthlak lutuk chatuana kan boral tur, hremhmun mei dila kan kal tur, Lalpan Hallelujah Isua Krista thihna leh thawhlehna kal tlangin min chhan chhuak a, malsawmna chu tluka malsawmna ropui leh hlu chu a awm lo a ni. He malsawmna i chan hi Diabola chuan nangmah a duh tawk tir che tum dawn hawh u. Keini chu ni ve lo ngu, engtin nge he malsawmna hi kan luan chhuah pui zel ang tih chungchang te pawh ka rawn sawi chhunzawm zel ang a. Pathian ina mi tam takin an tihsual thin leh keimah pawhin a ka lo ngaih pawimawh em em chu Pathian ina kan tan ruahmanna a nei maw, Pathian in ka tan plan tha tak a nei kan tih hianin keini chu ka lo ngaihtuah thin chu ka tan ka hma lam hunah hna tha tak Lalpan min pe ang a maw, chuanin. A hmingchhatna te zahawmna te min pe ang a, chuan Pathian hianin enge ka future hmalam hun eng tak min peng a ka kawppui tur chuti kha ti Pathian plan an tih hian maw anmahni tana hlawkna tur ringawt hi an ngaihtuah thin a ni. Mahse chu chu Pathian perfect plan, Pathian ina a ruahmanna enge duhthusam a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh a. Lalpan i tana ruahmanna a neih chu maw malsawmna tam tak pek che a vur che a mahse Chu malsawmna chu nangmah tan ni lo, midangte tana i luan chhuah theihna tur atan zawk Lalpan i tan ruahmanna nei ni tih hi lo hmu fiah ang che. Lalpan ka tana ruahmanna nei kan tih hian haw u, kan rilui thlak tawng u maw? Ka hma lam hunah chutah chuan hlawhtlinna min pe a ni lo. Lalpa ke bula midangte ka hruai theihna tur atan Lalpan chutiang chuan ka tan ruahmanna maw eng tak hma lam hun eng tak tha tak a nei a ni tih tih zawnga rilru kan put a chulin a pawimawh khawp mai a. Kan hlawkna tur, kan nawmna tur, kan hamthatna tur, chhandam kan channa turah chauh hian duh tawk lo ila, chung chung thil kan chan kal tlanga midangtena hlawkna, damna, malsawmna, chhandamna an lo chan ve theih dan tur zawk hi kan rilru put hmang tur a ni a. Ka pian thar tirh khanin zawhna ka inzawt thin a ni. Zawhna tam tak hi ka rilru a awm a, engati nge vanram kal tur hianin tawk tawk chu Isua la leh chhatnam tua pawm tura thuthluna ka siam a, ka thinlunga thlarau thianghlim in rinna mi lo pek a, Isua la leh chhatnam tua ka pawm khan vanram hi chu ka ta ni tih hi chu ka inhre chiang a ni. Vanram kal tur hian Isua la leh chhatnam tua pawm a tawk si chuan engvangin nge he leh hian ka la awm ve leh reng le maw? Vanram kal tur bera qualification kha ka nei tawh sia, engvangin nge he khawvelah hian ka la dam chhan tih zawhna ka nei thin a, chu chu eng dang mah ni lovin Lalpa hian maw he khawvela maw sawmna an rawn siam a ka inhlan khan vanrama ka han direct chhoh nghal loh chhan chu he leiah hianin tih tur ruahmanna a la nei a, chu chu a ke bulah ka phak Isua ke bulah, Pathian ke bulah ka phak ang tawk a, midangte hruai hi ni ka la dam chhan tih Thlarau Thianghlimin ka thinlungah a rawn dah lian em em a, chuta chang chuan theih tawp a, ke pen ve ka tum ta nih chu Lalpa hnung zui a maw tih ve ka tum a, he khawvela ka la dam chhan chu midangte ke bula hruai a ni ka ti a, Pathian bula midangte hruai kha ka tum ve a ni, a tir chuan ka buai chhe khawp mai a. A chhan chu midang nun ka en a, midang rawngbawlna te ka thlir a, thun sawi thiam si, an zai thiam si, talent an nei tha si, Lalpa rawngbâwl tur hian an fit hliah hliah bik hian ka ka hmu thin a ni. Kei ve ka in en a, thu ka sawi thiam lo, engmah thiam ka nei lo maw? Nep deuh Pathian hnung zui a, enge a rawngbâwl a, chanchin tha hril a ke bula midangte hruai ve tur khan tih theih nei lo bik riau ang khanin ka inhmu thin a nih chu. Mahse Lalpa hianin e, ka tih cheuh hi a lo phut a ni lem lo. Ka tih theih tawk min pekah khan rinawm taka ka phak ang tawka ka lo tih ve kha Lalpa hian a duh a lo duh tawk em em a ni tih kha kan han hmu fiah chho ta. Mathaia bung 25 hian heti hian a inziak a, He tehkhin thu hi chu ka duh em em Thlarau Thianghlim ina Revelation keimah maw direct taka mi rawn pek ve a ni a. Mathaia bung 25 chang 14 chang hian chhiah hlawh pathum leh talent tehkhin thu chungchang kan hmu a, khatah khanin maw tia tawi zawngin ka rawn sawi mai ang a, pakhat hnenah a pu khan talent nga a pe a, pakhat hnenah talent hnih, pakhat hnenah talent khat a pe ta a, chuan hetah a pu va kal bo a, an talent kha Tipung tur khan a pu khan a duh ta a ni. Khatah khan talent nga dawng kha a rawn a pu rawn let leh khan a rawn kal a, talent nga dang bawk a rawn dek chhuak a, talent hnih dawng khan talent hnih dang bawk a rawn dek chhuak a, talent khat dawngtu erawh chuan engmah rawn deh chhuah loh thu kha kan hmu a. Khatah khan maw ka lo ngaihdan chuan talent nga dawng khan talent nga dang a rawn tihpun kha chuan a pu khan a chungah khan a lo lawm ber tur angah ka lo ngai a, Talent hnih rawn ti pungpa ai khan talent nga ti pungpa hnenah khan a lawm zawk dawn hian ka ngai a nih chu. Amaherawh chu engtinge a pu hian a fak kan tih chuan chang 21 na chuan heti hian a inziak a ni. A pu chuan a hnenah talent nga dek chhuak hnenah, Bawi tha leh rinawm i ti tha e, tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che, i pu lawmna ah lut rawh a ti. Bawi tha leh rinawm a tia a lo fak fak ta a nih chu talent nga dawng tupa kha. Chuan a hnuah talent hnih dawngtu kha rawn kal ve a, heti hian chang 20 pathumna chuan rawn fak ve ta a ni. Bawi tha leh rinawm, i ti tha e, tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che, i pu lawmna ah lut rawh a ti a. Ropui ka tih tak em em chu maw talent nga dawngtu ina talent nga rawn tih puna a fak dan leh talent hnih dawngtu ina talent hnih rawn tih puna a fak dan kha a lo in ang chiah a ni chu Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chutlai changa ka hmuh chhuah tak chu em midang chu talent nga an lo nei a maw midang chu thun sawi thiam Pathian rawngbawlna pawh enge an lar a thil hrang hrang an ti thei kei chu talent hnih talent khat lek ka lo nei ni mai thei mahse talent nga ang kha mite nei ang kha va nei ve loin maw mite tih theih ang Pathian rawng an bawl dah kha lo va ti thei ve lo mah ila ka talent tlem te ka neih ang chhun hi ka lo tih pun chuan a pu khanin e talent nga dawngtu leh talent hnih dawngtu kha a hmuh dan a inang reng Lalpa hming chu fakin awm rawh se hei kan hriat a pawimawh Pathian rawng i bawl a maw Pathian nungin zui in tum ve a a ke bula midangte suai i tum khan Diabolan a rawn beihna tur che chu nangmah insitna engmah ni ve lo engmah ti ve thei lo talent tlem bik midang Rawngbawlna leh i rawngbawlna te i khai khin ang a, nep bik riau, rah chhuah lo bik ang ten rawn beih che tum ang. Mahse e, midang te chuan talent nga dawngtu kha chuan lo ngaisang ang maw? Talent nga a pui a ni. Talent hnih dawngtu ai kha chuan talent nga dawngtu rawn tipung kha an ngaisang zawk ngei ngei ang. Mahse e, Lalpa mitah ve thung chuan an neih ang ang, a tam ina a tam an rawn tipung a, a tlem ina a tlem an rawn tipung kha Lalpa mitah chuan a lo pawimawh a, mite thlir dan ai chuan Lalpa thlir dan hi a pawimawh ber a, a tawp thleng a daih tur a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chutlai chang chu ka hre chhuak ta. Ehe, mi angin thu ka sawi thiam ve lo, mite ang pawn ka huaisen ve lo, mite chu khawlaiah te an au a, maw Pathian rawngbâwl tur hian Enge tih theih tam tak ka nei lo ni maithei mahse ka talent neih chhun ang ang te chu Pathian ropuina kan ti pung ve ta a, chanchin tha engtin nge ka hrilh theih ang ka tia school ka la kal lai ania classroom ah tiang ka bei ta a ni. Ehe mite angin Pathian thu ka sawi ve thei lo ni maithei mahse ka thiante hi Bible chhiar leh tawngtai tur talin Ka fuih thei ang chu ka tia, pawl 11 ka nih lai a ni ta, pawl sawm, pawl sawm ka nih lai vela piangthar kha ka nia, pawl 11 ka rawn ni chho kha, kan class room a mi rawn luh te khan pakhatna nu kha rawn lut a, ka thinlungah hian e khai amah ka va pan sawt sawt a, enteh pakhatna pawh ni mah la, semhmun i tlak leh si chuan engmah awmzia awm lo, chuvang chuan semhmun tla tawh zawng zawnga lehkha thiam thei ber ni kha awmzia awm lo, Lalpa nena inleichina innei a ngai ka tia, nitin hianin ka Ka tla ka classmate tam hei a tam thei ang ber kha lehkha te ah hian an bible chhiar tur hi zing tin kawngkhar bulah ka lo sem a maw a tuk an rawn kal a an homework ang khan maw zirtirtu ten homework an pe a kei pawh khan ka lo pe ve a nih chu chuan i ti khan enge an bible chang an rawn chhiar dan te khatlai changa Pathian in a khawih dan te kha an rawn sawi a ti khan hei Pathian khawngaihna zarah ka ti ve char char a chuanin College kan rawn ran kan rawn rap chho va, tikhan pawl 11 leh 12 ah chuan ka phak ang tawkin ka ti char char a tin kan veng lamah te hetah veng mawnga ka thil tih rawn insawi lampang ka ni lo nia aw ngaihthlak dan min lo thiam sak ula veng mawnga zu rui te drugs addict te khatiang ang naupang te ka phak ang tawk khan Pathian thu ka zuk sil a Maw thu kha ka sawi thiam vak si lo, ka hruai khawm a, ka tawngtai rual pui a, rei lo te Bible te ka chhiar pui a, tikhanin theih tawpin tlai tin ka ti char char zel a, chuan college ka rawn kal a, tichuan ka tih chhunzawm a, college kan kal lai phei chuan pui thei lutuk a, hei chung kha chu ka thianpa hnenah hian thianpa college ah hian Pathianin min dah chhan hi a awm ngei ngei ang, he college a min luh tir chhan hi he college kan student pui zawng zawng te hi Lalpa bula kan hruai ngai a ni, engtinge kan tih ang kha ka ti a. Ka thianpa lah kha phur lutuk tih dan ka hria a rawn ti ta a chuan hetah step ah an rawn chho a, college step bulah khan an rawn gate bulah khan heta chhohna ah hian cooler hi lo awm a tui inna tah hian cooler bulah hian kan lo ding ang a kan lo zai ang a eh chuan Pathian thu te kha kan sawi pang a kha tia ngawi teh cooler bula zai kha hei ka ngam lo nih chu hei ka talent kha a ni rih lo nih chu kha tih hun lai khan ngawi teh chu ai chuan tih dan ka hria. Lehkha phekah hian Pathian chhandamna thu hi ziak thla teuh ila, print tir ila, copy sang hnih chuan kan college zawng zawng daih tur hi print tir ila, chuan kan sem darh dawn nia kha kan ti ta. Pathian ropui nan chauh copy sang hnih chhandamna thu maw chhandamna an lo chan theih dan tur kha phek khat hi kan ziak a, kan print tir ta teuh a, sang hnih chuan kha college ah khan han sem darh ta. Lalpa chauh lo ropui se, chumi atanga Lalpa hnena rawn let leh te, rawn piang thar ta te, Isua ke bula rawn kal a, a hnen rawn pan ta te chu Lalpan chu lehkha kan sem kal tlang chuan hna lo thawk a ni. Chu Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuti chuanin tikhan college ah ka kal a, maw tlaiah college ka ban ve leh hei. Ka thil tih sawi lampang ni loin ka sawi tawh kha aw ngaihthlak dah milo thiam sak ula. College ban vel leh chak tawngin ka tlan haw a, Dinthar kawnah kan vengah ka zuk ding a, school naupang rawn haw piang ka lo ti ding a maw, sawm vel an nih veleh khan sawm vel ka lo ti din zawh veleh thenawm a inah maw in hnai berah ka pi kan lo tawngtai lawk kan ti a ka tawngtai pui a tikhan a dawtah sawm dang an rawn thlen veleh tawngtai pui a tikhan Pathian chauh ropui se tlai khatah hianin za dawn dawn te hi ka tawngtai pui ta char char thin a nih chu. Tichuanin tikha enge Pathian khawngaihna zarah khan ka talent neih ang ang kha kan ti pung chho zel a, a hnuah Instagram a rawn lang a rawn lang chho a, Instagram ah hianin e Diabolan sual hnathawh nan a hmang nasa em mai Pathian tan kan lak leh leh ngai ka tia minute khat lek video te kan han siam chho a, khati khanin chuanin Mite angin ram thimah hian ka chhuak ve thei lo chuvang chuan tih dan ka hria ka tia. Instagram ah hian ram thima mite an tam lutuk alawm le tunlai khawvel a changkang tawh a, vai maw Isua la hre lo an tam lutuk ka ti ta tichuan enge Assam ho te kha ka follow a, fake account hei enge chanchin tha hrilna tur bik kha ka siam ta enge Isua khatiang chanchin tha lampang khanin aw fake account pawh ni chiah lo chu khatiang kha ka siam a chuan khang vai ho kha Sap chawng khan ka theih ang tawk a, chhandamna thu Isua ring tur khan kan thawn a, nitin sawm tal kha thawn kha ka tum ve char char a, chuti chuan Pathian khawveina zarah ka ti ve chho zel a, chuti chuan ka talent neih ang ang chu Lalpan mi rawn tihpun sak a, hei tunah pawh heti hian YouTube kal tlang ten Pathian rawngbawlna nan theih tawp tiin ka rawn chhuah hei Pathianin a khawngaihna mi rawn hmuh tir a tikhan kan ka talent nia ka hriat ang Lalpa rawngbawlna a ke ka enge a ke bula midangte ka hruai theihna tur atana ka theih tawp khanin ka chhuah ta zel a nih chu. A chhan chu e, mite ang khanin aw hetah ropui takin rawn ka lo bawl ve thei lo ni maithei mahse heta kil khata ka lo tih ve theih tawk a rinawm taka ka lo tih kha Lalpa hian a lo duh em em a nih chu. Hetah talent khat dawngtupa khan maw a tihsual chu. Ani kha chuan ka ngauh thei thlarau thianghlim ina keimah a rawn hriat mi rawn hriat fiah tir danin ka rawn sawi tawp ang a, talent khat a dawng bik kha, a thiante talent kha chu talent hnih leh talent nga an dawng bik tih theih nei tlem lutuk a inhria kha a lo zahpui a, a lo ngawih bo bopui ta a, tichuan hetah a lo phum bo a. Maw engmah rah chhuah loin ti pung lovin a tih theih tawh pawh kha ti lovin a lo ti ta, a tawpah chuan a pu thinrimna kha a chungah a awm a nih kha. Chuvang chuan ho hei hi hre thar ang u. Talent khat lek pawh i lo nei ni mai thei, talent hnih i lo nei ni mai thei, talent nga i lo nei ni mai thei, talent sawm pawh i lo nei ni mai thei. Lalpan i laka a phut che chu maw? Midang ti anga ti ve tur khan a phut lo che, i tih theih tawk. Enge Lalpa ram zauna tur atana a dahna hmunah che khan i rinawm a, a ke bula midangte i hruai hi Lalpan a duh a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Ram thi mi lo kal ve thei lo ni mai thei mahse i chheh velah i thenawmah maw enge in vengah te khanin sual thim thuneihna hnuaia awm an la tam lutuk khang te kha maw Pathian thu i zuk hrilh thei lo ni mai thei mahse e zuk len chilh la zuk tawngtai tawp la maw thu i zuk sawi thiam loh pawn an lu chungah te kut nghatin zuk tawngtai tawp la Chuan zuk kawm la tikhan i phak ang tawkin Lalpa ke bula hruai lo tum ve rawh tin tawngtai rawngbawlna pawh ka ngai pawimawh khawp mai a, mite angin kan va pen chhuakin thil tam tak kan ti lo ti thei lo ni maithei mahse tawngtaiin nasa takin Pathian rawngbawltute hei unreach of the day te an ti thin a chumi awmzia chu enge Kristianna la nei la sem miah lo, Kristian za a bial tih ang vel te nitina tawngtai pui tur te hi application a awm a ni. Khang te kha lo download la, kha mite tan te khan ngen ngawl takin thinlung leh tih tak zetin lo tawngtai rawh maw? Missionary tan te, full time workers tan te, kohhran upa te, pastor tan te, chanchin tha sil lama thawktu hrang hrang tan te i theih tawpin tawngtai la. Maw, mi dangte anga talent ropui tak i lo nei lo ni maithei, mahse chawngchai tal chu i ti thei ni tih lo hria la, chawngchaiin theih tawp a, chawngchai talent i neih i lo tihpun loh chuan nakinah i tan thil pawi zawk a thleng thei a ni. Tin, chawngchai lamah mai piah lamah thil pek kawngah pawh tam takin chanchin tha hrilna kawngah hianin tha kan thawh thei a, mi zawng zawng an va Ken vak mai an chhuak vek thei lo. Hetah sum leh pai lo support tu te khan awm a ngai nih chu. Chuvang chuan i sum leh pai maw i tha leh zung kha theih tawpin Lalpa ke bula midangte hruaina tur atan hian khanga i talent te kha lo ti pung zel a. Hei Robert R Thington hi ka ngaisang khawp mai a, ani hi an hun laia mi hausa tawn taw lutuk a ni. Amaherawh chu maw a sum leh pai kha a ren lutuk a, thla khat a a pawisa hman te kha e Ei leh in a mamawh ngawih ngawih atan bak a hmang lo, a pawisa dang tam turu lutuk kha chanchin hra hrilh nan a hmang char char a, a theh chhuak a maw? A tan chuan a sum leh pai engmah a hmang lo, chanchin hra hrilh nan a hmang char char a, keini Mizo mipui ten hetah a rawn tirh chhuah te Sap upa leh Pu Buanga te rawn tir a, keinin chanchin tha kan lo chan theih phah ta a nih chu. Chu Arthington, Robert Arthington kha maw a rawn feh chhuak thei lo. Mahse, a ti ve theih chhun a sum leh pai lamah lo chang a, chu chuan nasa takin sum leh pai kha rawn theh chhuak lo se e, Sap upa leh Pu Buanga te khan kalna tur an rawn nei lo ang. Financial support khan nei dawn lo. Khati khan engkim hi connection a lo awm ta vek a nih chu, chuvang chuan hawh u. Chang thar ang u, enge kan tih theih maw? Chuanin ka rawn sawi chhunzawm zel ang a, mahni chu hmeichhe pakhat hian taxi a kan chuan dawn hian ka ka lawm khawp mai a, tiang chen vel lek hianin Isua'n a hmangaih che tih a print tir teuh a, nutling tawh deuh hi nia, a lo sem a tikhan a pe kual char char a. Isua'n a hmangaih che tih kan en khan ka thinlungah na a thawk em em a, chu ani pawh tih theih lua kha nei lo mahse khang kawngkal nena lo sem kha a talent a tihpun ve theihna chu a ni. Tin, Hei, mi hming hi sawi ka duh ngai lo nain mahse ka lo appreciate duh em em chu kan miss college kan luh lai kan miss thin miss Sawmi hi nia ani pawh zing zing karah darli dar nga tho a Lalpa Pawla kha khatlai changa Lalpan thu rawn pek kha broadcast in a rawn thawn char char a chumi kal tlang chuan mi tam takin thlarau malsawmna a lo chang a tin ka thianpa pakhat pawh ka mention lo theih lo a hei thlamuantu tih hi nia Instagram ah te pawh In theih chuan lo follow ula, ani pawh theih tawp in tikhan aw mite angin thu chu a va sawi thiam lua lo a ni, tawngkam pawh thiam lo a ni, amaherawh chu a tih ve theih tawk phone hmanga Lalpa ke bula midang te hruai kha a tum ve char char a, theih tawp in maw rawngbawlna ah a talent theih tawp in phone hmanga midang te Pathian ke bula hruaina ah khan a thawk a thawk ta a nih chu. Maw tikhan enge kan tih theih tawk tawngtai group te siam ila maw zan tin emaw te tawngtai ta ila maw kohhran ah kan theih tawpin in hmang bawk ila tikhan Lalpa ke bula midang te kan hruai theihna ah kan talent Lalpa min pek ang ang hi tih i ti pung zel ang u chuan a tawp nana ka rawn sawi duh chu Korin ah tirhkoh te bungkhat chang riat ah hian heti hian a inziak a. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu in chungah, in chunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te kawl kawl kil thleng pawhin ka thusetute in ni ang, a ti a. Hetah hian Lal Isua'n a lo sawi chu, Chanchin tha chutianga kan hrilh a, Lalpa ke bula kan talent neih ang ang te kan tihpun theihna tur atan chuan Thlarau Thianghlim bawk kan mamawh a ni. Thlarau Thianghlim tel lo chuanin mihring thahnem ngaihna in a rawn kal ang a, maw? Chu chuanin rei a lo daih leh dawn lo. Thlarauva bul chan kha tisain kan zo leh mai dawn. Chuvang chuan Chanchin tha hrilna kawnga theihtawp kan chhuahna tur chu eng dang ni lovin Lalpa ke bula kan awm char char a, Bible chhia leh tawngtai kan ngaih hlut a, kan ngaih pawimawh em em a, chutlai changa Thlarau Thianghlimin keimahni atanga hna rawn thawh bawk kha a ni tih kan hriat a van pawimawh tak em. Tunah tawngtaina tawi te a tawp nan ka lo hmang ang a, in tan, in talent in neih chhun te i lo tihpun a, Thlarau Thianghlimin in thinlung te a lo chawh thawh thar sak theihna tur cheu tan Lalpa hnenah ka lo dilpui dawn cheu ni aw. Lalpa hma i lo kun ang. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen Thlarau Thianghlim hna lo thawk ang che. Thlarau Thianghlim kan sawm che. Lalpa tunah hianin Lalpa kei te hi Lalpa ka talent te hi ka van tipung tawk lo tak em. Lalpa tunah khan kha ka thil tih ve Lalpa bei bei tham te te ka rawn sawi a, Lalpa mahse ka inhre chiang, Lalpa kha ai nasa zawk tih theih hi ka la nei ni tih ka hria Lalpa. Lalpa mahse Setana chuan nichina kan chhiar ang khan Lalpa mahni chauh in ngaihtuah turin Lalpa ka lehkha zirna te, ka hmalam hun tur te, ka chhung te, Lalpa nakina ka la enkawl dan tur te pawh Lalpa khatiang ang Lalpa khawvel thil ringawt mi rawn ngaihtuah tir a chumi hmanga Chanchin tha ka hrilh a, Lalpa i ke bula midangte ka hruaina tur hi min dal a tum a, Lalpa Aigupta atanga keimah chauh hi min chhuah tir a tum, Lalpa chutiang chuan thlirtu tam tak te pawh hi a ti buai ve a ni tih ka hria Lalpa. Hallelujah Amen Lalpa chuvang chuan Thlarau Thianghlim nangmah chauhin kan thinlung hi i chawk tho thei tih ka hria a, nangmah chauhin i ti thei a, Hallelujah Amen chuvang chuan tunah hian Thlarau Thianghlim thil tih theihna in kan thinlungah nangmah chauhin a i tih thei thil hna chu Lalpa rawn thawk leh ang che. Thlarau bo veina, Thlarau bo hmangaihna, Lalpa mahni hmasialna leh mahni chauh inngaihtuahna ram ata hi min hruai chhuak la, Lalpa nangmah tana mi hlang. Hallelujah Amen. Kan theih tawk a i ke bula midangte hruai turin Lalpa Thlarauin min lo chanpui ang che. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Lalpa tibuaitu zawng zawng Isua Krista hmingin ka do dal a, tunah hianin Hallelujah Amen. Chanchin tha kan hrilhna kawnga kan thinlunga distraction awm zawng zawng, hmelma pa ina thang a lo kam zawng zawng engmah lo hmui ngir lo se. Hallelujah Amen. Lalpa kan talent neih chhun ang ang chu talent khat a ni emaw, talent hnih a ni emaw, talent nga a ni emaw, i ropuina tur atana puang chhuak thei turin Hallelujah mitin hnenah i khawngaihna leh i thil tih theihna chu lo thleng thar leh rawh se. Hallelujah Amen. Lalpa kan lawm e. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Mi thenkhat chu Hallelujah pen chhuak a missionary turin Lalpan a ko cheu a ni. Hallelujah Amen Chu a kohna cheu chu in thinlung a rawn ti fiah zel ang. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Thenkhat thil pek tura thil pek zawnga zawnga rawngbâwl tura a koh te, tawngtai zawnga a koh te, khang nangmahnia Lalpan theihna a dah kha Isua Krista hmingin chaw thawi lo awm rawh se. Hallelujah Thlarau Thianghlim chu a lo kal tlang cheu rawh se. Hallelujah Amen Lalpa kan lawm e. Hallelujah Amen Lalpa mitin te hi kan theihna i ropuina tur atana hmang zel thei turin min tanpui la. Lalpa kan talent neih ang ang chu a tlem emaw a tam emaw Sit mai lova, mahni in sit mai lova, i ropui nana hmang zel thei turin Thlarauin min buatsaih la, min chanpui zel ang che. Ropuina, chawimawina i ta chauh lo ni rawh se. Chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm chu sawi chungin kan rawn dil e. Amen. Aw, in zavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se.